Lawmi 22 channel ah kan lo lawm leh vek a che u. Tun tum kan video chu tun October thla chhunga kan video a hit zual a hlimawm zual lawr khawm kha a ni a. A tawp thleng sawnin nuih theihna vek a ni a in lo ngaithla chhuak vek dawn nia. Lawma kha thinrim deuh hian a lo ang nasa mai a, engtizia khatia i an vak mai an tia. Vawiin ruai thehna ah Pu Raman a hmeltha ber leh a ngo berin dawh hmasa ber rawh se a tia. Lawma dawh rawh le min ti kher a, umm min hmuhsitna hi na ve em a ni, zak lo e. Ka han zia chu ka han zia chu hei min hmuh a in hre vek zahthlak lutuk a lo hang lutuk a nih zawk dawn hi a tha em zahthlak lutuk ka rawn haw kawngah naupang ho in saw mi dum kak uk ang deuh lo kal te min la ti zui ngawi rawh a hang hmel che lutuk a. Pu Rama khanin a hmeltha berin dawh rawh se tih daih a nih chu a tih a ngeiawm ngawt ang a khawngaihthlak riau mai lawm a hi. Ramhuai story te kha ziah hlauhawm an tum mai mai asin chutia zan thim hnuaia inram tawh tak atang chuan thla hrang hian ramhuai hi a rawn um chhuak a a hrang lutuk thla hrangin ramhuai a um chhuak chu maw a bawn em a hmuh pawh hmu thei khawp mai a hepa hian a awih awm loh dan hi bawn em a ni. A changtupa thinrim mitmeng chu rap thlakin rum hle mah se, a bianga chimtea an vihna ser nung chuan a pawt nui sei reng a. Ui a nalh riai, a nalh lutuk an chhiar. Zu bat dil phal lo nasa. Mawia, Pi khawmaw pakhat chauh chu min lo bat tir teh. Pi Hmuak a, tunlaiah a ba a pek leh pawn a leih buak chu a inang reng an tih khum a, a pe lo chiang ang chu. Hmuak a, tunlaiah a ba a pek leh pawn a leih buak chu a inang reng a fuh dawn lo ni hi nia. Mipa ho hian khum in nei ve lo mi? Tinge ka lo mu ve in ti reng zel a ui ka hua a ka hua kei pawh he thil hi maw ai mu tawh em mu tawh e ka lo mu ve ui a in lak zei in tum sia maw khum in nei ve lo mi a dik reng in khumah te khan mu ve mai ta che u enge ni. An ṭam lei duh te tan tel khat cheng 20 home delivery kan ti thei a, mahse a chi kan theh chauh a, order awm dan a zirin a chi kan theh dawn duh e a chi in theh chiah thlan la ngei a, order awm dan a zir khan a chi theh kha a ngai maw, order an tam chuan a chi kha theh teuh dawn a tha em mai. Petrol bur a lak phal loh hi. Sairang balu lawng hmanga la thin te chuan lawng rawn ken mai tur em ni an tia. Sairang balu lawng hmanga la thin te chuan lawng rawn ken mai tur em ni an tia. An buai awm asin le. Dik chiah a dik chiah lawng nena han la khawmual a han kal chu har ve khawp ang. Police in min check a min tina thei thil i kawl em a tia ka ex te number ka pe a dik reng alawm a ex te an tina thei lutuk a pawimawh em nu thu chah a fanu pasal nei tur kha room ah a ko lut a i e mahni in han kalsan hlen tur chu a huphurh awm ve alawm mahse enteh bawihi. Ei chiah ang a i rin aiin a nuam daih ang aaa nu thu chah chhe tak a ni hei chu nu thu chah dik lo a ni a bialpa nen an thlalak a post ve a in chhe lo nufa e an lo ti daih aaa ka lairil luah tu ni hi in chhe lo nufa e ka lairil luah tu leh a bialnu ni hrim hrim a. Hrilh lawk lovin a bialpa a rawn leng thut a inchei hman si lo a bialpa bulah ka hmel hi a la kim rih lo a nia aw an awm hrim hrim. An awm hrim hrim ang. Relationship hi a duh lo ni lo a va ti. Mahse nang nen chuan a duh lo. Aii. Ka bialnuin ka chhungte ka inhmelhriat tir ang che a tia, a pasal leh a fate pathum a rawn hruai a nih chu. A hit em! A hit thaks dawn a nih hi, an hlim dar dar. Inkhel Mizo footballer neih tawh a ropui ber pakhat Jeje Fan Aite nupa chuan vawiin khan fapa duhawm tak an nei thar a, an fapa hi 3.9 kg kg thum leh gram zakua a ni tih khan a post a, hei hi an fapa hnihna a ni a ti bawk a chuanin it's Lucy tih hianin lo comment hlauh mai. Bazar nu ho chuan buk se kg li tling hrim hrim ui bazar nu ho hian an lo ngaithla thin e an ngaithla thin tlat saital bazar nu ho pawhin an ngaithla thin a dik chiah mi 3.9 an tek a kg li tak tak chuan an ni vek kher lo a an ni maithei. Hmeltha deuh an thi a, a hmeltha sia a uiawm an tih hian hmelchhe tana inthlahrun awm duh thin damlui ngar ngar a ni deuh mai hmelchhe deuh thi ta se a fel sia a ni mai lo keini pawh kan tih hunah ui a fel sia uiawm a nui ring thei sia min ti dawn a. Hun tharah kan inhmun leh indinglai building chu pem dawn vang chauhin forty forty fix loin kan ti ral phal e. Hrechiang duh tan phone number hi chhiar sak lo ang. Lei min hlauh awm loh aw luah lai vek tih khan a post a. Ruth Benji enkawl hring tih hian in hi rawng dang a awm em? Thil ho tak a ni. I lei anga rawng te chu a. Nikhat thil thuai thlak vek mai dawn lawm a uar e a buai lui alawm a over e Ruth hi lo over mah mah a ni a inhliam a thui tir turin doctor a va pan ve a doctor kha a thianpa a lo ni kher kher a tihian a lo thui sak ta a ni. A thianpa hi mi uang thei tak a nih dawn hi ha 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 tiin a lo thuih sak miau hi ka ning eee ang ve fu bawk sia maw bialnu restaurant leh eitur changkang tak tak hre thei deuh ai chuan paratha per riat ei thei an tha zawk aaa upari in lo zuk bem dawn nia upari in lo bem ngei ngei dawn nia aw social media ah ka phu lo va a takah ka duh lo khum a khawvelah a dik ber social media ah ka phu lo va a takah ka duh lo. A va han tunlai a tunlai hle mai a class tawp hei chu maw engkim a pal tlang thei mahse a ek phawt a ngai hei chu pawimawh hei chu thil pawimawh nangmah i nih chu dik e a pawimawh lutuk tunah chuan ka in adjust leh deuh tawh zawk ta a. An chhang chhe ve bawk aniang nu berin naute chu hrai pah khan an pa hnenah pa a saw naupangin i pheikhawk an chhum leh tawh ania a va rap thlai hei em em chu awm thei dawn mi mihring a chhangchhia pawh ni se a ni thei em em dawn mi pa te chu pawh leh leh tawh ania tiin an chhum leh tawh ania. Aw an chhum leh dawn nia ni dangah pawh an lo chhum an lo chhum tawh dawn a ni nasa an pa chuan pheikhawk a lawi nei tawh an pa chuan pheikhawk a lawi lawi a nei tawh dawn lo a bun ui phei chuan maw a bun ui phei chuan mawi lo khawp ang tattoo chhut tir turin tattoo chhutna dawrah a kal a. A ngo vak bik lo aniang a varin an lo chhut sak a lawm lo raps ta chu var a nei pa awia ka mawn lo. Tatu var chu eee. A lang sar khawp ang. Ngawi teh thil ka hre chhuak. Tatu var te chu vun taksa ngo ah chuan a lang vak dawn lo. Amah kha a black hle a black hle a nia a var kha a lang chiang tih a hriat reng reng a maw. Zu in mi pawh ni la Sunday school hi kai hram hram rawh u. Kum tawpah luak dawhna tur intung a a tha hrim a va buai thlak e aw. Nui tam rawh tih te chu tih mai mai hmelchhiat hi chuan han nui deuh sang pawh ni ila kan at hmel tual tual a va buai thlak awih awm lo em mai. An khawhar in kal tur kha pawnah a va chhuak a, a bialnu thu chunga zung mek kha a zung a ni tih hre lo khan a va pawm kang a, a bialnu zung zo si lo kha a zung tur tur mai, a bialpa a en pahin khawi min dah thla teh min thli a ni ringawt alawm le a ang lutuk. Gym ah a kal ve a, a sek lan chhuah hun kha kum tawp khaw vawh lai kha a ni sia. Nula rimna ah tawn zau nen a thu khur hluk hluk a, a pawimawh a pawimawh em a nula rim khan la duh lo zui bawk se maw. Nula senior tih takah zah pawh a hre tawh lo. A inleng te hnenah tikhan lo thu ula, thutthleng ah hian kan chhing sek ang e ka ti ziah hei chu chuan dan pangngai alawm ka ti ziah ti hian an haw mai thin a a tha alawm maw. Hmeichhia te hi ti tap reng reng suh, hmeichhe mittui man to zia i hria em? A mittui far khat lek rawn far hian. L'Oreal eyeliner cheng zaruk sawmnga man a rawn mix nghal a, Dior mascara cheng sanghnih zanga man nen a rawn ti chhia a, tichuan a bianga luan thlak ve leh D&G blusher cheng sanghnih zanga man a ti chhe thla a, tichuan a hmui a thleng thla a, Maybelline lipstick cheng zariat sawmnga. A ti chhe thla leh a, eh tichuan hmeichhe mittui far khat lek chuan cheng sang ruk a ti chhe ta a ni hmeichhia hi tih ṭah chi an ni miah lo eh kan nau puipuiin pasal chhe te a neih avangin dawr kan khar e kan nau puipuiin pasal chhe te a neih avangin dawr kan khar e an nau puipui hi khawngaih thlak e pa pakhat thin chhe zet hian thing a ek a a tumna reng reng a a chek fuh thei lo va a thinrim chuan a hreipui a dah lawk a a thing eh zawk chu a sik nawk nawk mai mawle a thin chu awrh tha ve ngawt a. A ka chipui te. Rui chungin a fate a lo zilh ve. A pa a rui bur reng chunga a fate fel zia saw an tih huai huai turin awm tum rawh u. Ui zak lo e Ui zam lo em mai a tiang ringawt te chuan. Nula inbual lai a bih thla. Nula chuan a mal nawh tumin a mal a ti kau ṭan. Nawh lung a hmu mai lo. A zawng kual vel ruai. A ni lo hmu chak tawh lutuk insum zo tawh lo. Thum dut hian i thutna hnuaia kha a awm reng kha. A den I thutna hnuaia kha a awm reng kha. Hrilh mai kha chak awm dawn lutuk asin. A phu nasa dawn. A phu nasa dawn lutuk a hmuh lo phah dawn. Rosanga hnar khawih lai rawn lang tlat. Hepa J-Lal Rosiama an tia maw ni? A bo lutuk hepa hi. Hepa J-Lal Rosiama an tia maw ni hian zanin Beatles night ah Don't Let Me Down a sak chhung khan a hnar vawi 16 te meuh a khawih hman nia maw le? A chhiar a maw ni? Ih maw a style alawm hepa hi a style ka ti mai a hnar hi a khawih zuk a chuan a ban dah dan pawh ka hria tian tian ngei ngeiin hetia a lam pawn hei tian mic leh a a englo a mic ken loh na lam hi tian a hma lamah hian tian a ti phei thin hei a style ngei ngei. Bibi a kan chan hi chu a pawi hle mai dawithiam inrawlhna a ni thei mai ang em a ti. Bibi kha chu ui awm khawp mai nia kei pawh ka ui lutuk hmuh nawm a min ti hlim a amah kha hlim hmel hi chu maw hmeltha leh tha lo hi a thliar lo a mi hi a ti hmeltha vek ka ti ve tlat a tiraw hlim hlim hmel hi chuan hmel a siam tha vek thei hlim hmel hmuh hi a nuam a bibi pawh kha chu vang nia mi in kan ui em em hei a post tupa pawn a rawn ui em em ta a ni dawithiam kha a rawn dem khawp mai. Chuan comment hi kan chhiar ang. Tun hi a tawpna tur a ni hleinem. E, tun aia tha hian a la rawn kham bek leh em em ang. Tunge lar zui ber chu a hriat chhoh zel mai ang. Ropui takin a la rawn kham bek leh dawn alawm. Hepa hi a mawni. Economy mawni. Jail-a Rosanga a maw tih mawni le eng nge awmzia vang e. Bawihte mi nghal hian a lo comment sak. A tawpna a ni tawh, mitthi tawh chu a lo kham bek dawn a ni. Ai bon lutuk. Tualte vang laia buh thar tlem pawh kha Ṭin thum a tuah a, no hnih a thar. A rapthlak e! Ṭin thum hmunah no hnih chiah a thar chu a chi ai pawn a chi ang tur pawh a thar chhuak zo lo. U Sangliana bawk tlang, tunlai chu thil ho te ka lo hrilh ve mai mai ang che u. Hei Pathian zara ka thlen san ve zel min lawmpuitute hi an thahnem ve sia. Ka lawm lutuk, ka lawm e, ka lawm hle mai leh a dang te hian ka lo reply ve zung zung thin a, hmanni chu zual ko min lo thawn hi lo niin Pu Biaka kha a thi a an rawn tia, en mang hlei lovin ka lawm lutuk e ka lo ti ve ngat a awm thei dawn aw ni ve lutuk. A bialnu nen chance an nei a. A bialpa kha a vawih hlauh mai a, a bialnu in Duat i vawi mi a van uih a ti a, a bialpa zak lutuk chuan awi awm loh lutuk i beng chhe ri nih chu a zahthlak dawn e i beng chhe ri nih chu tih mai a zak lutuk vang a nih hi tiraw a zah lutuk vangin i beng chhe ri nih chu ti daih. Thil awm ve thei deuh asin. A bialnu te inah a chhun len a, tiffin an pai ngei a. Tlangval polite true story. I over rei polite pawh ni lo. Eitur te ken mai noodles chhum tur te ken ve mai aw. Peter pakhat zing nilum ai khan ar ek a thut pherh a, a hnar len pah a, inhnim vut vut pah khan tukin chu ka va tho uih ve aw ka lawm tawp a ni duh hmel e. A bialnu nen chance an nei a, a bialnu chuan a bialpa ke zungpui a en vung vung a, eh i ke zungpui chu a lian chiah chiah e an ti A zurui kha VDP hovin an zilh malh malh a, a hawi vual vual a, a ho e, in rui ve lo vang mai mai nih kha an ti a, a hahthlak dawn ve. Tlang nel leh mai mai tih kha caption a nia. Tun inrinni kal ta mai emaw pawh khan Aizawla veng pakhatah misualin miin a rawk a ni awm a. A rawk hun hi ka hre chiah lo va, chawhma lam a nih ka ring deuh ringawt. Ani pawh hi a ngampain a huang tau khawp mai. Chaw te a lo ei a, a rawk lai hian buhfai tham an rawn khawn a, a lo pe vel thlap a. A nasa em mai, zak lo e. A zurui kha a nawi thei khawp a, nilengin a ke zungpui a be char char che a awm thei ngawt ang hei chu i be chuang hleinem tih khan a va text a, ka be daih tawh. Min la be lo zawk aw a lo reply leh aw tiang kha pawi ka be daih tawh min la be lo zawk a pawi lutuk hei chu a chhan ngaihzawng ka nei peih rih lo tih ringawt mai thawn kual reng ngai hi ka kam a. dik ve thei lutuk hmuh zawh loh vang khan a nei lo a. I ning em? Nang i ning em? Aw ning ve deuh thin. Tuai pakhat pawh painter ho in an pawng sual ve a. A ka pi chu ka pu a ni daih an ti mawle. An en vung vung a ka pi ka pu angin nangmah awm rawh an ti. An ti thiam e. Mi zingah min pawng sual tute tiin an kawt kawng an lo siam laiin a lo la nuih ham ham zui true story eeeee. Ka pi ka pu angin awm rawh a ni duh hmel em em. Numawitei te nupa pawh kha darling tih a a lam tawi a dar an intih kha an mikhual pa in a hming emaw tia pu dar an lo ti ve ngawt a ni. A bialpa tawi ve deuh kha a en vung vung a. A bialpa tawi ve deuh kha a en vung vung a a duh lo e buh chi um hi ang reuh lutuk e khat ve am sia a ka chhiar tha leh ngawt ang a bialpa tawi ve deuh kha a en vung vung a buh chi um hi ang reuh lutuk i khat ve am sia an tia ka khawngaih a te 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 kha an ngo awm mai mai nge an pa in off theih se ka duh muthilh a har aw in va han over em em a te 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 kha an ngo awm mai mai an pa in off theih se ka duh muthilh a har an tia an pa hi ka ten ang an pa chuan naupang an muhil tawh bawk a a tia an nu chuan beisei nei deuhin chuan engtin a tia an pa chuan tah za in ru teng an tia thing reuh e ai ni duh hmel lutuk ni tuna i star pa khan bialpa a lo nei thut thei ni duh hmel a hriat tawh miah lo nia hei chu a den e tu pawh hian tha in ti si hmu zo si lo thian pakhat tal kan nei vek aaa hming te chuan keimah mahse tha chu ka inti em em hran lo aaa van pawi ve hei chu Hruai i inti ve hlarh tho em? Tha hi ka inti ve hlarh hlarh chhe lo hi ka inti ve hlarh hlarh tho maw? A dik ve thei tlat mai a a dik ve reng. Veng mawngah a awm a a la single zui a va inpet thlak ve hei chu. Thianpa ngati nge i hmui kha i peh i peh a a ti. Vei nuih ka zir a Rosang le Rosang chu pet thei khawp mai a a pianpui kha ni ve leh tlat senior icon hi thlang ve tawh zawk se tul lo thleng sang deuh tur ka hria a a thil chhiar laiin a zai ziah mi hmusit em mai hei chu a ka lawm lo riau mai ration card buaina ration lakna ah pa pakhat thinrim tawkin a vei thuak thuak a tunge ka hming bula bi hi en a lo thlak. Tiin a ang tun tun a, retailer chuan Tunge i hming ni reng reng a? a ti a, chupa chuan Beisei ka nia, hei en ta che, nei sei a ka nih tak hi Awle tikhanin tun October thla chhunga kan fiamthu hi zual te chu i lo ngaithla ta a, kan video te i lo ngaihthlak. I lo thlir atang khanin hlimna reilo te chhung tel i neih kan beisei a, i lo nei ngei tur che pawhin duhsakna kan hlan che a ni. Kan video leh pekah min lo ngaithla leh theuh dawn nia, inzavai chungah lawmthu kan sawi e.